clear tu te chi bai ule Israel rama juda te si nga khuan akulmuk chi le athiang zau pol om rangin akulmuk chi ho chuan tunlai khovel changkang zel mila in herdang lam vevak du lovin sabat nia dor le public transport honpo an du lova an kho sajia le anin thuam na thlengin a juda thei ang pera lan an du thina puipunna thomna dum le lukhum duma in thuam thin ho hi an ni athiang zau pol le ro in juda sa khuwa chu wan ve thau ma se tunlai mila nun phung le silfen herdang lam te chu poi an ti lo thung ani kumsang khajakwa somruka Jerusalem kho pui atangin mipa Naupang Pakhat Avanga chu chuan Israel rampum achok buai ne hle ani chu naupang chu Sawrkar ni in akum rual pui naupang dang ang boka naupang duom anu le pa te mita phei chuan naupang duom ber le Hmuh nom ber ani a abo thu hian an chung kwa chau ni lovin rampum ahmong a an phek buai nuai mai ani Yosel hi Soviet ramapiang ni in kumruk mi ani in achung ten Israela an pem puya anu le pa te hi juda thiang zau secular Jewish ni in api le pu te ero juda kulmuk heradi Orthodox Jewish an ni thunga apu nakman hi akulmuk zual hle a an sa kho zirtir tu rabi langsar tak tak tenen po in mel hriatin rong an bol ho thin nge ani atupa thiang zau chung kwa a alo se lian tur po chu tha thilovin juda kulmuk ni tir adua ti chuan an hnenah la in sikul po Jerusalem ma an sa kho sikula akal tir ani thla enge MOSSAD nuwa Yosel anu le pa ten an fapa hruai ho an tumin apu nakman chuan alo phal talova police hnenah an complain hnu po in omzia ani chuang lo ani nakmana ina police an vakal chuan Yosel a mel hmuh tur reng alo om lova an sa kho rong bol tu te chan puina in hun sang alo thuk rukwal ani Supreme Court in anu le pa te hnenah hlan let le tura thupek an chhuah hnu po in a pelet du lova sa khwana konga an kai hruai thatok lo ti in atang ve tlat ani police le security service sinbet ten ngortaka rampum an zon hnu po in an hu zo lova court thupek angin apu nakman chu police in an manta ani zela tanga achhuah theina turin atupa thuruk na hmun chu apuan mai an ringa mase kum khat atan hnu po in engma apuang lo ani juda thiang zau hovin khonge Yosel la ti thu au puin khopui chunga pun khom te an huai hota chanchin bu le media lu khat tu berpo khonge Yosel la ti ani vek mai ani thiang zau ho chuan police an du khop lo thu soin Naupang Pakhat po an Zawnchhuah thei lo chu an lung oi lo hle maya kholai le zirna in ranga boruak aso sang chhota hle ani Yosel la thuruk na konga hian apu nakmana mai ni lovin heradi sa kho hruai tu te anin rol ti rampumin an hrethiam ngala thiang zau pol le kulmuk pol in kara buaina na satak apun lun zuita ani Yosel la zon Hmuh ani vat lo chuan Israel ram chunga chi le chi in kara in be na rap thak tak a chuak mayang ti lo thonom tak alo ni ta ani chutiang ani chhota ka wang chuan sangkhajakwa somruk pahnih March thla a Prime Minister David Ben-Gurion MOSSAD Chief Iser Harel kovin Yosel a Zawnchhuah turin hapoimo tak apeta ani police le sinbet lamin untaka rampum an zon hnu po an hmuh lo awangin rampon a hruai chhuah ani to ti MOSSAD chuan an hrethiam maya mase rampon hanti ringot chuan Israel ram chu Mizoram tiat leka zau ani a apon chu azau em ani Yosel chu Israel rampon to phot khoi ram emo pera po thuruk thei ni in a hruai chuak tu le a thukru tu an hrabik der si lova helpol hruai tu lok tak chui chuak a that thin tu te tan po he na hi chona lian tak atling ani heng hun lai hi MOSSAD-in Indopui pahnih na a juda te suat tu Nazi sipai Zawnchhuah be pui an thlak lai ni in sangkhajakwa somruka Argentina atanga Adolf Eichmann an ruk chhuah thu le jun ni khat sangkhajakwa somruk pahnih a Israel tan ina khai hlum ani thu te video masalama kantar lang to a Adolf Eichmann an chui chhuah hun lai a MOSSAD Chief kha tuna kan soi mek Iser Harel tho hi ani
ti chuan herald chuan ramhrang ranga agent rualte chu nazi sipai chuina lam dar thari a mipa naupang kumsom mi Zawnchhuah chu thok turin thu a peta ani thu pek mai du tok lovin tun tuma hian ama ngei Paris khopuya thlok lutin yosela an Zawnchhuah bik atana an office tour an bun fel ngala France mai baka Italy Austria England Belgium South America le US ate agent somli rualin an mitle beng an lenin an chirenga juta kulmuk heradi orthodox ho tamnaram an thurbing masa ani heradi orthodox ho khosazia le an nun phung hi adang lam hle a an zinga mipa naupang pakhat fimkhur taka an thuruk lai han Zawnchhuah tur chu thil na mai ani lo ani chutia khovel ramhrang ranga juta kulmuk te chanchin le an khosak phung an bi chiana an entlak na a chuan Belgium ma MOSSAD agent pakhatin meicherin hlel anei ta a chu meichia chu kumsom limi fapa pakhat nei France lammi ni in Israel a azin fowa juda kulmuk horin dan le kal dan ngai sang tu ni in ama ngei po juda a ain le thiala rabi melhria tam tak anei baka Europe ramhrang ranga zin kwalin rabi te tan na atho sak thin ti hriat ani bok ani Paris a ommek herellan chu thu chu a hriat vele Tel Aviv hril ngalin chunu chanchin kim chang chu chui chuak turin atia reilo technuwa Tel Aviv atang chuan chunu chanchin kim chang chu adong ngala chunu ming chu Medellin Ferraili ni in Israel a ero chuan Ruth Ben David tia hriat ani thunga juda kulmuk ru tak ni in Israel a tal tam hle a afapa po Israel a juda kulmuk college a lekha azirtir nge ani yosela bolai vel po khan Medellin hi Israel a aron zin ti hriat ani a ti chuan ramhrang ranga agent te po Medellin ni Zawnchhuah turin anin sorbing tavek ani Beipui an han thlak tak tak taka chuan Medellin chu France a om ti an hreta a om na ni an hriata en thaturin agent pahni tirhngal an ni a ma se hundanga halloween son man awangin agent te chu beidongin an office an kir le ani chutia agent then khat beidonga han hnual rui to hnu chuan Medellin in Orleans khopuya a in a hral du thu June thla a an hreta hlol maya agent pahni chu Austrian sumdong anga in soin Orleans sha a in tiral du chu an va en to thu le nge yan du thu mail manga hrilin in Hmuh an du hun an hril boka Medellin po in lorem ti in anin Hmuh hun tur chu an ruam an fel ta ani heirel chuan agent te zinga mi dop le chimbudoi vel konga ton hriat nei thate Paris a cha lut ngala Medellin ni an hruaina hmun tur thlang felin in an lua ho a an mamo tur kar ho in thilla kal sual pal po a Paris atanga anin saseng dan tur zong nen an ruam an fel sa vek ani an in lua hmuna Medellin ni ron hruai thlen ringot chu thil har ni lon lo ma se yosela chungchanga an thu hriat du ero chu olsam takin apuang maidon lo ani ti herald chuan a chiang hle a chu wangin afapa Israela le khazirmek kha man ruwa man antum ani June ni samhni pakhat sangkhat zakua somruk pahnia Paris khopuya hotel pakhata nuvalai pakhat kumsom limi vel melthale pianal tak hi tarmit dum voin lobby a aluta papahni in zuilut ve ngalin an in leina tur thuwa in rem na chu an siam fel puya chutia an in rem fel vek nu chuan an indoor na thu hriat pui tu tur an ukil aron thleng thei ve tatlat lo maya sumdong pahni zinga pakhat chuan hotel phone manga bia in an ukil chu abuai thu le in lama hna anga ema wanga aron chu man lo awanga an ma ni jok chu a ina kal tura adu thu Medellin chu aron hrila Medellin po in rin hlel na nei lovin man taka a in a hral theina tur lam chu apan ve ta zel ani ukil chena in an va thlenin ukil chuan onem le hoi hom zetin French ophoi dik takin Medellin hnenah chuan in hral na tur chungchanga indoor tur ni lovin thudang dai soipui tur zoka helai hmun hi ron hruai thlen ini alo ti a maktia Medellin a han le hoi chuan Austrian sumdong pahni te kha Hmuh tur an lo om to lo ani
engthil nge lo thlengta tia hlau thlabar taka a au chu lai chuan ukil lema chang agent karos chuan yosel sumar kara chanchin kan soidun angai achungchang thu ka hredu ani aron ti chuak hlola Mossad thanga a ok ani ti ain hriat vele French tongkam bolho puin keros chu an khum ta chiama Israel police in ifapa manin andop me kani tia keros avona le dop na po chu enga ma ngai lovin engma ka hrelova engma ka soibok hek lovang ti in ala tang fan ani meiche agent nin andop le hnu po in omzia anei thei chuang lova heti lai hian Israel a fapa chu Mossad agent telaka thlomin anu nge in yosel chu meiche naupang anga cheidang lama minglem le kumzat diklo manga passport siam sakin Switzerland na hruai thu apuang chuak ta vek ani afapa in engkim apuan vek to thu le hremnana tak a Hmuh pha thei thu agent ten hrilin afapa laina na tlem te tal anei ani chuan thudik puanga yosela an thuruk na hmun soimai turin an tia ma se mitlin chuan odam dap le Zawnchhuah takhian ka fapa ni thin kha tuna chuan ka fapa ani to lo katan mithi tluk chau ani to tin a chang sam le eta chuta meu chuan mi dop le chimbudoi vel konga ton hriat nga tak tak Mossad agent te po an bei adongin an tho hul tamai ani nu in afa meu po enga ma angai to lo ani chuan an dok na le an vona vel mai chu enga ma angai don lo ani ti Mossad Chief chuan hrethiam ngalin ama nge in thataka ti pui adu ani ani alo thlenga pindan thim khup chunga herel le medlin chu in hmachhawn an thuran maya herel chuan nu ini a ifapatana mi hlutak ini angin itan ifapa po ahlu ani juda sakhua pomin nangma ngei po juda a in let ani a tuna hian yosela omna isoidu lova Israel hruai ho ani vat lo chuan chi le chi inkara buaina rap thlak tak chuakin juda teram Israel chu chiatna rap thlak taka inuk lut don ti na ani chi le chi inkara buaina chu a chuak ani vai zawngin Israel a chevek anga isa khovon lai ngei po hian chu chiatna chu apum pel phau lawang tulova thisen tam tak aluanga khovel mitmua Israel le juda sakhua in demna na sat tak aphur don ani tu inemo ifapa yen koldan adiklo ti in ifapa chu lakbo sakta chesela engtiangin nge ingayang tuna hian engsa khorin dan ma kando emo kanthlo emo anilova Naupang Pakhat anu le pa ang chunga hruai kir sak kantum mai ani jok Naupang omna min khil ani chuan nangma le ifapa po thubuai siam sak lovin chhuwa zalen in niang ti ka tiama che ati a ai ngai tu awang nu in metlin chuan Israel Sawrkar ai o iningei ti engtin nge karin theyang spa ini a engtin nge ithumin tiam chu adikani ti karin ngamang ti in azot leta chu vele herel chuan midang bula an ti ngai lo an protocol bo chia in a diplomatic passport chu dokana athe thatamaya passport ta Israel Sawrkar chin chia na le sil te ngun taka en nu in metlin chuan 126 Penn Street Williamsburg Brooklyn New York aron ti chuak tham ta chiat ta herel ahlo tlingta ani July nili sangkhachakoa somruk pahnia Lot Airport ahnua Ben Gurion International Airport anvuwa taka charter plane pakhat atuma thlona kongkhar ain honin a oma mipa naupang pomchungin papakhat aron chhuaka thlona kailona ake aron che rual chuan airport a juda mipui sangtel pungkhom au thomin boruak lua khat ngalin lei aron thlenin anau pomchu anu le pa hnenah a hlana lomna au thom chu lomna mittuin azui ngal ani juda thiang zau secular Jewish ho anlom em lain akulmuk ho ero lungoi lovin MOSSAD-in nazi sipai ho Zawnchhuah na chawlhsan mewa Naupang Pakhat an hanzong ta chiam mai kha an soi sela he thil hian juda sa khonun kulmuk le ril tak chu nun pon lan na athak tumna lam ahoi ani ti in an soi sel ani ma se Israel Sawrkarin tul atimiau si a buaina rap thlak jok hmachhawn ai chuan
MOSSAD Chief in atiam ang ngein metlin chu nunzalen pa ngai entir ani a akumle sangkhatzakwa somruk pathum ma Israel apem lutin Heradi Orthodox Rabbi pakhat amram blau nen in nei hial an rem ti a amram blau hi kumsomruk pariat mi ni in nupui sun to ani a afa te po an pui tling vek to ani afa te le arong bol pui them khat ten tun angkum to a nupui han nei that le chu an support vak lova ma se kum ni nu sangkhatzakwa somruk panga a an in nei ta thova an in nei hian blau chu kumsom sari mi ni in metlin chu kumsom li panga ani Yosela Israel atanga hruai chuak tura Rabbi hovin metli ni an thanna chan kha an Zawngchhuah tuipui awang le Yosela nu kumrual pui tur om ani mai ba ka French ani a har satna le rin helna om lova Europe ram ranga azin kwal thei awangin chui chua har ber tur ni in an ngai ani ma se MOSSAD laka tunge rei tak bir hlo tling thei ngai le Yosel hian atlang Zawnchhuah in kumsang khatzakwa somsaria Israeli Defense Force artillery corps azoma sangkhatzakwa somsari pakhat a herel nen in Hmuh in asalut zo a abianga mitui hnam triai chungin kanuna engkim ini nang omlo la chuan keipo tuna heta hian ka omlowang nang ma awang chawin karam tan lai pui ka put thei ve pha ani khang hun laya ilo beidon san du lo awang khan ichunga kavalom tak em ti in achibaya herel lan adara lo kwa betin du sakna thu ahlana hemitum hian spy ho tu pa papau khau tak po hi amit tui atla ve hial ani kumsang ni pasaria nupui fanaute ane to hnu in Yosel Sawrkar hi US a azina anau panlaya an thuruk na hmun kha zutlo in khang hun laya ama lo ampui tu pigard narinen an zuin hmule ani athuita a du to kila next video kanin hmule theu don nia mang tha ule